Pathian Kohhran hote, Zanina amah chibai buk tura rawn inkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk hmasa che u ni. Inkhawmpui vawimutna thleng ve leh ta a, Kerlai bial kan lova chinah vawi thumna ni ve leh ta reng mai a, Damtea term kan awm kum a nih chuan tun lo hi vawi hnih Pathian zar dam te han hau ila kan la hmang tura in ngai ila hun a liam chak ruak ruak hle mai a, tihian a hun tam zawk kan hmang chho chu a ni ta reng mai a, a nuam kan ti em vang ni maw hun hi a kal ruak ruak ni ber te pawh hian ka hria a. A lehlamah chuan a lawmawm lam ni bawkin ka hria a, lai vel chhunga kohhran te nen kan inpawh tlang niin ka hria. Chung avang te pawh chu ni turah ngai ta ila, kan hma bak hun lawm zel turah pawh inpawh tlang tak, inlungrual taka rawn haw zel ka beisei a ni. Inkhawmpui dawn karah kan dam lo ve khang lang a, leh khang lang ti mai la, then chuan i va dam lo zing tak min tia, leh chuan dam lo khan ka va min tia, ah khatiang taka bet ran kha chuan ka dam lo khan in ka hria. Kar tir, inkar tir atang khan kan han vet ve deuh a. A thawh tak tak lai kha chuan taksa kha na lo lai ka awm zeuh zeuh eng aw ka ti a, chutiang vel chuan kan zir ve vur a, ah a vawt ka ti over pawh ni lo khan kan tlun a, khurh lo lui te ka tum a, ka ti thei chuang bawk si lo, sek viau pawh sa tha viau pawh awmzia awm lo ni hi taksa lam lo chuan tih te ka ngaihtuah mai mai a. Tunlai kan tlangval ho gym kal pawh hi an tlun ve chiah se chuan an tlun sek ṭung ringawt dawn tih na nia. Awmzia chu awm lem lo khawp mai, taksa lam pangah fel lo a awm chuan sek deuhin an khur lek lek ve tho ang. Chutiang velna chuan kan han dam lo va, hei hmel pawh la dik hman lo, facial ka ti hman bawk si lo va, in in mi hmuh chin ka kang lo deuh mai thei. Hmarawh chu ka ngai tho ka ka ni e. Pathian hi a lo tha em em mai a, harsatna karah pawh ka thlarau a chawm leh thin tih la ang deuh deuh khan harsatna hunah pawh hian Pathian hian kan thatna turin rawng a lo rel a, inbuatsaih te pawh hi ka thei dawn lo turah ka ngai a, ka nat chhoh. Tak tak lai ti mai ang, an ve deuh reng rawh lai kha chuan han tum viau mai la tih ngaihna lam kha awm lo va, lun a em em bawk si a. Tichuan kan han in enkawl chho va, nimin lam atangin khawsik te reh a, tichuan ngai kan awh chho va, nizan lam atang te chuan inbuatsaihna kha kan kal chho pui ve deuh a, bakah chu a harsa ang reng khawp mai a. Nizan lamah carpet kan pa kan rei leh ta zek bawk sia, kan rei tih lah kan phah ve chuang lo chuan nu ho in carpet an rawn in sawi siak a, an bengchheng ve ang reng bawk sia, haw ro tih dawn in kan carpet phah te kha mi ve bawk sia, chutiang velna chu inbuatsaih na nia tha lem lo khawp mai a. Amaherawhchu Pathian malsawmna tam tak dawngin ka inhria tun thleng hian tha chu la phur der der a, eichhiat vang satliah ngawt chu ni bik chuang lo a nia. Ei chu thei tawk chuan kan han ti tha ve mahse taksa lama taksa khawl a fel lo a awm chuan a chak tak tak theih lo a ni ka tih kha. Upa Mamawna te pawhin palian viau na chang hi chuan an let ve ngut thin pawhin ka ring a. Palen leh leh lian a ni ringawt mai dawn a ni. Kan zaninah Kohhran zai pawl pahnih rawn zai a, ringtu nun kawnga harsatna leh chumi pia lawmna tur hla chu rawn sa min hneh hle mai a, a lawmawm ka ti a. Lal Isua nen hi chuan engkim a ropui thin, natna leh harsatna hunah pawh Lal Isua tel ve hi chuan a thlamuan thlak thin a ni. Harsatna te hi ringtute hian kan tawk lo tur a ni ringawt chuang lo a, kan tawk ang. Isua'n min awmpui kan tih hian harsatna kan tawk dawn lo a ni lo a, harsatna kan tawk lo pawh a ni lo. Nimahsela chu harsatna karah chuan nun hlimna leh thlamuanna thuk tak ringtute chuan kan nei tlat a ni. Chu chu ringtute vanneihna a niin ka hria a. Tunlai khawvel thil awmzia te hi han thlir ila, thlamuan thlak loh thil hi a tam em em mai ni. Tunlai thil awmzia te hi kan thupui a ni mek a, tunlai thil awmzia te hi a thlirin han thlir ila, han ngaithla ila, han hmu ila, thlamuan lohna tur hi a tam em em mai ni. Indo thuthang a leng vel a, ah chenah hrui a leng a, natna leh harsatna hrang hrangin ro a rel a. Chutiang chuan thihna ten thla an zar a, mipa ngai, papa ngai, dam tha, hrisel tha, natna nei lo nia kan ngaih te pawh an liam thut thut mai a. Chutiang boruak karah chuan tunah hian kan leng vel a ni. Han ngaihtuah chik tak tak chuan khawvel hi a thlamuan thlak hlawl tawh lo a ni. Nimahsela chu thlamuan thlak lo em em khawvel karah chuan ringtu Lal Isua ringtute chuan vanneihna kan nei a, chu chu engkim kan tawh apiang hi Lal Isua nen chuan a ropui vek tih hi a ni. Lal Isua nen engkim a ropui lungngaih tui fawn karah pawh Lal lukhum lu kan chang eng Lal Isua kan zui tlat chuan a tawpa kan chan tur hi a ropui. Chuvangin eng harsatna pawh tawk ila ringtu kan nihna zawkah pawh a pawi lo ve Lalpa dam chhung a rei si lo kan ti thei thin a nih chu. Chu chu ringtute vanneihna thuruk a ni a, zaninah Kohhran ho lo kal khawmte hian chu chu kan chal lo ang tih ka hlau hle mai. Fahla kan ngaihthlak pahnihte hmang ringawt pawh khan zaninah inhlawkna tur tam tak a awm tawhin ka hria. Sawi ang khan thuchah ropui tak zaninah hian sawi tur Ka nei lem chuangin ka hre lo a, thei tawp chuan ka rawn inbuatsaih a, mahse in beisei dan pawh a ni lo mai thei a, a khuhhawnna te chu ka nan tih hming mawi ve tak nghal a, han khuhhawn vak ngaihna pawh chu ka hre chuang lem mai lo va, a thupui then tih awlsam nan deuh mai mai, a thupui then tet dang tur a kha a vang tawh deuh em a tih thil vel te pawh a ni mai thei a ni. Chu avang chuan Zangai thupui kan hawng dawn a nih chu. Tlaiah khan kan sawi chhin deuh piap piap a, minute 20 ah ka kung a, ka sawi deuh par par a, mahse hmuh chawp a rawn sawi duh kha ka nei mai thei a, chhungte nen chuan minute 30 ber ka min lo zuah sak ta ula thain ka hria. Le an sawi thu hma kan ngah lutuk chuan. A dik lo vang e. Sunday zanah khan kan speaker in a sawi kha hei kan upa thu hla tu thu tu thu va ah mah tum an inhmu chhuak lo tih kha tun atang hian kan vawng nghal ang e. Pathian thu i lo ngaithla ang u, kan inkhawm hruaitu khan a chhiar tawh ka chhiar ve leh ang, kan thupui inrana a ni bawk a. Rom khua mite nena tirhkoh Paula lehkhathawn Bung 13 chang 11 atanga chang 14 zawin Rom bung 13 chang 11 atanga chang 14 zawin Tunlai thil awmzia in hriat avang leh muhil thaw har a hun tawh tak zet tih in hriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintir lai ai khan kan chhandamna chu a hnai ta zawk si a. Zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta e. Chuvangin thima thil tih chu pawi ila. Eng thuamin i inthuam ang u? Chhuna awm angin mawi takin i awm ang u. Zu inbuai leh zu rui a awm lovin, hur leh inngaihhmang a awm lovin, Insual leh initsik a awm lovin, Lal Isua Krista-ah chuan inthuam zawk ula. Inti sachanga puitling turin engmah insiam suh u. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawhhara hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi ni, eng chu nge sawi? A hma thuah khan a inziak a, kangte kha kan la chhuak chho turah te ngai la. Tunah chuan kan chhandamna ni, kan rintir lai khan kan chhandamna ni chu a hnai ta zawk si a, a ti ni. Pathian hma turin i tawngtai pawh. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, i thu hi a lung a, thil a ti thei a, khan daih hriam tawn eng ang ai pawhin a hriam tiin i thuah min hrilh a. Zaninah hian a nihna ang takin i kohhran hote hnenah hian nangin rawn hmang chhuak la. Lalpa kan thinlung sualina Lalpa a char beh tlat te, a phuar beh tlat te hi rawn tai thel la. Lalpa kan zavaia nunah hian thil tih theihna neiin rawn che ang che. I chhiahhlawh hian i thu hi a sawi lung zo dawn lo va. Lalpa i chhiahhlawh ka atanga chhuak satliah hi chuan tu thinlung mah a dek che zo lo vang. Nimahsela chung lama ta pek a nih chuan Lalpa zaninah hian Faro thinlung khauh pawh ti nem theitu chuan zanina lo kal khawmte thinlung hi i ti tui ral sak thei ang tih ka ring a. Chuvangin kan that tlanna tur ang zelin hna min thawhsak la, i thute hi a nihna ang takin rawn ti nung ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le Rom khua ah hian Juda Kristian te an awm a, tin Gentile mi Juda saphun Serhtan Kristian an tih te kha an awm bawk a. Chung bakah chuan Gentile Kristian serhtan lo ho an awm bawk a. Chung mite chuan an rin dan te, an nihna te, an Pathian thu hriatthiam dan te kha a in an lo nuk avangin, an dan neih te pawh a in an lo avangin Kohhran khata lawi kha harsa an ti a. An inrem hlei thei lova, an karah inhnialna te, Pathian thua inrem lohna te, inhriatthiam lohna hrang hrang te kha a lo awm ta nuk mai a. Paula'n chu chu a hriat chuan a tlawh chak zek zek a tlawh duh em em a, nimahsela a tlawh hlei thei rih si lo va. Tichuan AD 57 khan Korinth khua atangin lehkha a thawn ta a. He a lehkhathawn hi a lehkhathawn zawng zawngah hian a sei ber a ni a, tin a thu a pawh hi a inla lawn chho nalh em em vek mai a ni. Tuna kan chang khat pawh hi a hma lam thu chhunzawm zel a ni a, bung 12, bung 13 inla lawn chho kha a ni a. Krista nun thar nei chungchang te, Kristiante nun dan tur chungchang te, roreltute thuhnuaia kun dan tur te, unau inhmangaihna thu te a ni a. Tichuan, Krista lo kal lehna hnaih thu khan a thu a rawn khaikhawm a ni. Tichuan, Krista lo kal lehna a hnai tawh a ni tih lantirna thil tam tak tunlai khawvelah hian a lo thleng tawh a. Khawvel hi a chhe mek zel a, en teh u, in awmna khawvel te kha, in hun lai khawvel kha han thlir teh u, hman nena in an tawh lo zia kha. Chuvang chuan Lal Isua hi a lo kal leh tep tawh a, Lal Isua lo kal leh hi a hnai tawh a, kan chhandamna tih famkimna hi a lo thlen leh hnaih tawh avangin unaute u, chung Krista nun thar chungchang te, Kristiante nun dan tur te, unau inhmangaihna chungchang te chu in hnenah hian ka sawi a ni, a ti ni. Chu chu ka sawi a ni a ti a kha, chung ho chu ni. Tunlai thil awmzia a ti a tun a ti a kha, Greek tawngah chuan ton kairon ti a ni a, hun tha bik, hun remchang, hun lawmawm sawina a ni a. Korin lehkha thawna tun hi hun lawmawm chu ni a, tun hi chhandamna ni chu ni tia a sawi hun nen khan tum nen khan thuhmun a ni a. Tichuan hemi bik chungchangah hian Paula hian Krista lo kal leh dawna thil thleng tur thil tam tak a thlen mek avangin tunlaia thil awmzia te hian Krista lo kal leh dawnah thil lo thleng tur te kha a tihfiah zel avang leh chungte chu nangni pawhin a inhriat reng avangin Heng in nun dan tur te, in khawsak dan tur te hi thahnem ngai takin in hnenah hian ka sawi a nih hi. Harh chhuah hun a ni tawh a, tun hi in tan hun remchang a ni a, tun hi in tan thawh harh hun a ni a, muhil mek teh u, tun hi in tan hun remchang a ni e, in tana hun tha ber chu a ni e. Chuvangin heng hi in hnenah ka sawi a nih hi, a ti a ni. In harsatna te chu ka hria a, ni ringtu nun danah te harsatna in nei a, Pathian thu hriat thiam loh te in nei a, in unau ringtu kohhran ho in inmil loh danah te, in inhriat thiam loh dan, in inngeih loh dan zawng zawngah te hian thawh harh ngaihna in nei a ni, than harh ngaihna in nei a ni. Chuvangin. Khawvel hun hi thlir ula, chutiang a awm chu hun tawh lo tiin hria, chuvang chuan tho harh tawh rawh u, tiin Paula hian a chah a ni. Tun hi hun remchang a ni a, chhandamna ni a ni a, Lalpa zawng hun a ni a, muhil thawh harh a hun tak meuh a ni, tiin Paula khan a sawi a ni. Chawai kan harh a, kan inngaihtuah chian a hun tak zet mai. Kan tunlai khawvel pawh hi ngaihtuah ila ti rawh u. Paula'n a hunlai khawvela chutianga a sawi tawh mah chuan Paula hnuah kum sang eng emaw liam tawhah hian Lalpa lo kal lehna chu anni ho rintir lai ai khan a hnai fe dawn tihna a nih chu. Keini ho pawhin a kan rintir ai hian a hnai daih tawh dawn tihna a nih chu. Chu chu hun hian a hril a ni tih chu a hmutu leh hretute kan ni e ti rawh u. Inralrinna dar a ni a, alarm a ri ruai ruai a ni hi. Thlarau lama inbuatsaih a hun tak zet a, kan muttlukna ata kan harh a ngai a ni. Mutthlu muhil kan tih hian ngaihsak lo, ngaih pawimawh tawk lohna a kawk thei tlat a nih chu. Tunlaiah hian chutianga thlarau lam thil ngaihsak tawk lohna, thlarau lam thil mutthluk sanna chu a nasa ta hle mai. Upa te chuan khawvar dawn hnaihah hian thim chhah zual a awm thin a, kawl a eng hma si hian khua a la var hma si hian thim chhah zual hun bik hi a awm thin a ni an ti a. Chu hun thlenga men tlang chu har tak a ni thin. Ralvengtute pawh an mut thluk, an mut a chhuah hun tak, an mut thluk thin hun lai, mithi lumen tlaivarna ah pawh dar khat dar hnih thlenga pawt pawt thin a te, dar thum dar li ah chuan an buk lawp lawp tawh thin hi ti rawh u. Khati hun lai kha a awm thin a ni. Khawvar dawnah thim chhah zual lai a awm thin. Chatuan khua a var dawn, Krista a lo kal leh dawnah hian thim chhah zual hun a awm dawn tih kha tun hi a ni mek a ni tih hi kan khawvel hun tawn mek hian a hril a ni ti rawh u. Tunlai thil awmzia te hi thlir ila, chu hunah chuan kan tang mek a ni. Thlarau lama inbuatsaih nasat a hun lai tak hian keini ho hi kan chawl tlat a, thahnem ngaih a hun lai tak hian kan tha kan thlah tlat a. Thim chah zual lai hunah khan inthah dah awl thin a ni tawh lo. Ral vengtute pawh an muttu hun lai kha a ni miau a. Zaninah hian Krista sipaite pawh he hun paltlang tur hian kan insan mar a hun a. Insang mar thei lo hian. Kan tha hi kan thlah a, kan inthlah dah a, kan tla dah tlat thin. Rawngbawlna kawngah hian inthlah dah awl lai tak a ni. Ringtu nana chak a har hun em em kha kan tawng mek a ni hi ti rawh u. Mahse chu chuan khua a var dawn hnai tih a lantir tlat a ni. Inthlah dah awl lai tak, ṭan mar a ngaih hun lai tak ni si kha a ni mek a nih chu. Chutiang avang chuan thim thil ti te paih ula, zan hi a ral lek lek tawh a ni tih tunlai khawvel hian tuna thil thleng mek hian a hriattir cheu avangin Khua a var dawn tawh a ni tih a hriattir cheu vangin thim thil ti te chu paih ula, eng thuamin inthuam rawh u. Chhun a awm angin mawi takin inral ring rengin awm rawh u tiin Paula hian a chah leh cheu. Zenin Kohhran te u, chatuan khua a var dawn hnaih a thil thleng tur te Bible in a sawi lawk te kha a thleng mek a ni tih kan hria a. Chung thil lo thleng tur Bible in a sawi lo, chatuan khua a var dawn, Lal Isua mihring fapa a lo la leh dawn a, thil lo thleng tura te chu a rawn thlen dawn a, a rawn hnaih zel avangin zaninah hian zan a awm ang ni lovin mut thluk a awl em em huna awm dan ang ni lovin Thahnem ngai takin chhuna in inchei a, in inring up ang khan zana inthlah tak tak a, in mu a kawr pawh ha mang leh lo va, in mu vel mai mai ang kha ni lovin in mi zah ber te pawhin a an hmu cheu a, in zah lohna tur mawi in intihna tur ang khan inthuam rawh u. Tiin Paula hian a chah rih chu. Keini pawh chu chu zaninah hian chah ve kan nei chu. Kan khawvel hun tawn mek hi thlir ila Middle East boruak te khu kan hria ti ro. Indona a kal mup mup a ni zah eng emaw zat an indo tawh a, remna lampang an la hawi thei lo reng reng. Khawvel ram hrang hrang ten Palestine an tan chho zel a, an tan chho zel a, Israel te pawh an do rawn mai lo ang tih hi a la sawi thei lo a nih chu. Kan Middle East boruak pu tih khu a ni a, nikum lamah inkhawmpuiah pawh kan sawi tawh tun thleng hian a la a la ni zel. Russia leh Ukraine indona a la tawp hlei thei lo va, Burma ram buai la reh thei lo va, Manipur-ah pawh remna leh muanna duh angin a la awm hlei thei chuang lo va. Hri lah a la leng chawl lo va, hri thar a rawn leng leh a, tun hnai lawkah pawh monkeypox an ti emaw ni? Natna chi thar a rawn chhuak leh tawh a. Chutiang vel te chuan kan ram hi a tuam mup mup. Chung te chu kan hriat ve theih tlangawn deuh te a ni a, khang bak pawh kan hriat leh hriat loh thil tam tak a awm ang. Kan ram inrelbawl dan chi ri lutuk te, Khawvel sorkar ropui tak tak te ralthuam lama an inbuatsaih nasat dan te han hmuh leh han hriat te hi chuan khawvel nena inkuah a thlamuang taka zan mu chhin nan hian hun hi a tawi tawh lutukin ka hria. Chuvangin unautu, tunlaia thil thleng mek te hian Lalpa lo kal lehna tur thu hi a rawn tlangau pui tih hi i theihnghilh lo vang u. Palai hmasa ah a rawn tir a nih hi, tlangau ah a rawn tir a nih hi tih hi i hria ang u. Mi ropui leh mi lal mi zahawm tak tak ten, mi venhim bik ngai ten, Khawi emaw an fan dawn chuan pilot an tir hmasa thin. Kawng lo kian tur te, lal a lo kal dawn a ni tih an hriat theihna turin kawng an lo clear thin. Kal hmasa, palai hmasa an tir thin. Chung ho an kal chuan e tu emaw lal a lo kal dawn a nih hi. President, India ram President a lo kal dawn a nia, Prime Minister a lo kal dawn a nia, Mizoram Chief Minister a rawn kal dawn a nia kan tih thin kha tiraw. Zaninah hian tunlai khawvela thil thleng mek te, indo thu leh indo thuthang kan hriat te, Lir hing kan hriat te, chhiatna chi hrang hrang lo thleng kan hmu leh kan hriat mek te hian Lalpa a lo kal leh tep tawh a ni tih hi a rawn tlang than a ni tih hi theihnghilh lo vang u. Tunlaia thil thleng te hian zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var dawn hnai ta ni tih a rawn tar lang tlat a nih chu. Theipui a hna a lo chawr no in hmuh chuan nipui a thaw dawn tih in hre thin. Chutiang bawk chuan heng ka thil sawi te hi a lo thleng in hmuh hunah chuan ka lo kal leh lei a hnai tawh ni tih lo hriat chu la lei suan a tih kha. Vawilah in thleng lo a bar a awm tawh lo ang. Chutiang hun khirh tak tak a lo thlen dup dup avang chuan Paula pawh hian Nangni hnenah pawh hian chung chu ka hre a ni. In in siam that theih nan, in thawh harh theih nan, Lalpa tawk tura in inbuatsaih theih nan tiin Rom khua mite hnenah khan a thawn a ni. Zaninah pawhin chutiang chu kan dinhmun a nih vangin rawng kan bawlna ah hian eng angin nge tunlai thil awmzia kan hmuh te vang hian kan inbuatsaih ang? Tih hi kawng hnih lekin han sawi ka duh a ni. Pakhatna chuan tih tak zeta rawngbâwl a hun. Tunlai thil awmzia thlir hian a mai maia rawngbâwl hi a hun tawh lo. Tih tak zeta rawngbâwl hi hun tawh a ni. Tih tak zeta rawngbâwl lo hi kan tam tawh ni te pawh hian a lang a. A hminga Kristian mai Kohhran a inziak lut ve. Nimahsela, a tak taka Lalpa tana rawngbâwl a inpe hlei thei lo hi kan tam tlat. Tih tak zeta thinlung pu hi kan tam lem lo a ni ang a. Rawhbung 12 chang khat leh chang hnih kan chhiar chuan, Unautu Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawm tlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawnga tha leh lawm tlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a tharin a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh ti a. Inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawm tlak ni turin in taksa chu inhlan a ka ngen a cheu tih. Kan taksa hi Pathian ropui nan a hlan tur a ni kan nih chu. Pathian ropuina turin, Pathian tana inthawina nung ni turin, Pathian lawm tlak thianghlim ni turin inhlan ah min ngen a nih chu. Chu chu in tih awm tak a ni, in rawngbawlna awm reng a ni, min ti. Pathian lawm tlak lo inthawina, Pathian tana thianghlim lo inthawina, inthawina thi hi awm thei dawn tihna a nih chu. Zene Kohhran deuh kan rawngbawlna ah pawh hian rawngbawlna nung miah lo, rawngbawlna thi Lalpana a pawm thei miah lo rawngbawlna hi a awm thei ang tih hi kan ngaihtuah ngai. A awm thei a nia aw. Lalpa hriatpui loh rawngbawlna hi a awm thei. Lalpan a kalsan tawh tih reng a hre lo, Saul-a khan. Lal a nih danga tih tur ti vek siin Lalpan a kalsan tlat. Zanin Lalpa luah loh, Lalpa pawm tlak ni lova Kohhran a chan a ngo chelh ve hi a awm theih. Pulpit tlang a luah ve theih. Nimahsela Lalpan hriak a thi tawh loh, Lalpan a hriatpui tawh lo a. Pathian thu tlangau pui in ti ve hi awm thei ka hre ngai lo va cho tih hun hi la awm dawn. Chung inthawina nung lo, inthawina thianghlim lo te chu zaninah hian tunlai khawvel thlir hian kan kalsan a hun ta a, Lalpa nena inzawmna nung leh leh a, thlarau tih nuna rawn kan bawl thar leh a ngai nih chu. A sawi a sawi ah hi chuan distinction ah kan pass thin a. Nimahsela a ti a ti ah hi chuan kan in ah pass mark pawh hi kan hmu zo leh hlei thei thin lo a ni hi tiraw? A buaithlak tlat thin. Pulpit a tha tak tak a sawi thei. Mahse a taka ka tel ve na tur thil dangah chuan hlawhchham tlat thin hi kan awm leh thin. Duhna dangah erawh chuan engmah dal tu awm lo, ka zei lo, ka thiam lo, ka hman lo tih pakhat mah awm lova che leh dawr dawr thin si. Pathian lawmtlak rawngbawlna tih tak zeta nena rawngbawlna hi zanina kan rawngbawlna te hi en let ila a tling zo lo mai anga tih hi a hlawmin ka hria. Tih takzeta rawngbawlna, mahni inhlan veka rawngbawlna ah chuan khawvel dan anga awm a rem tawh lova, Pathian thu anga nun ngatna a ni tlat tawh. He khawvel dan ang hian awm suh la, Pathian duh zawnga tha leh lawm tlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan inrilru a thar awmin lo danglam zawk ta u. Khawvel dan ang hian awm suh la. Khawvel thian ni tawh suh ula, khawvel thian nihna hi Pathian hmelma nihna a ni a si. Keini chuan khawvel nena inkawm ngei em em chung hian rawngbawlna kawr kan ha a, a lem mai a ni tih rawh u. Kan rawngbawlna tichhuah tur thil hi keimahniin kan bel tam lutuk a. Kan rawngbawlna te pawh i lung thei lo a nih hi. Kan Pathian thu chuan, Thla dah taka Lalpa hnathawktu chu an chhe dawngin awm rawh se tih. A rawn kan bawl sak a berin a an chhe dawng tlak leka min ngaih chuan kan rawngbawlna hian awmzia a nei dawn lo tihna a nih chu. Tunlai thil awmzia thlir hian Lalpa hi a lo kal leh ṭep tawh niin a lang a. Lalpa lo kal leh hunah chuan a rorelna kan la hmachhawn dawn. An chhe dawng tlak lek a rawn kan lo bawl thin a nih chuan chu rorelna hma dingtu chuan ka huaisen tawk ang em? Keimah leh keimah hi ka insawi fihlim zo ang em? Hara hun tihna a nih chu kan chanvo pawh hlen tha peih lo, mawhphurhna pawh ti tha peih lo va kan awm te chuan lam kan nei thei em em te pawh hi kan inenna tur a ni ang. Kan chhuan lam te hian min chhan thei zel ang em tih hi inzawt ila, thil tha tak nia lang a tawp chu thihna kawng ni si te pawh kha a awm ta. Lalpa kan dah pawimawh hmasak berna vang a nih loh chuan kan tih thin te hian rorelna kan hmachhawn tur lakah hian min ti thlamuang lo ang. Zohana Bungli chang 23 ah. Chang 23 leh chang 24 ah kan hmu a, Pathianin amah chibai buktute duh fir em em a. Pathian chibai buktuten thlarau leh tih tak zetin Pa chibai an buk ang. Pa in chutiang mi chu a chibai buktu turin a zawng a ni. Chutiang mi chu a chibai buktu turin a zawng a ni. Pathian chu thlarau a ni a, a chibai buktuten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni. Pathian chibai buktuten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni. Zaineneng ang rilru pui nge Pathian hi chibai kan buk ve thin ang leh tirh ang u? Tih tak zetna Thlarauva chibai bukna hi a tel a ni. Juda Iskariota chibai bukna chuan Lal Isua man tir a. Heroda chibai bukna chuan nausena suat teuh a Isua pawh tih hlum a tum a nih kha. An chibai bukna ah khan Pathian a chawimawi lo mai ni lova, Pathian pawi a sawi tlat. Kan chibai buk thawmah hian che a awm ang em le? Ti rawh u. Lalpa hi lawm avang hian a che ang em le? Pathian mite chibai buk thawmah hian Lalpa hi a che thin a, Lalpan hna a thawk thin asin. Thlarau leh tih tak zeta Pathian chibai bukna hian mi thinlungah hian hna a thawk thei. Kan chibai buk thawmah hian Lalpa hian mite ah a hnathawh hi a lantir ve tawh e. Thlarau leh thutak tih tak zeta chibai bukna lo chuan Lalpa hi che thei tlat lo. Kan chibai bukna, kan inkhawm tamna, kan tawngtai tamna te hian kan thlarau nun hi a chawm lo emaw, a ro em em reng a nih chuan kan inenfiah ngai tihna a ni. Inpekna kimah lawm a kim thin, inpekna kimah muan a kim thin tih hla kan sak thin kha ti ro. Inpekna kimah chuan lawm a kim thin. Lalpa ka lawm thei thlawt lo. Lalpa lawmna ka chan lohna hi a va rei tawh em? Kan ti thin emaw? Mi fakna sak thawmah te, mi lam thawmah te, mi Pathian thusawi te ka thinlungah hian Lalpan eng emaw a sawi ve a nih loh chuan, a sawi khat viau a nih chuan Lalpa hi tih tak zetin Ka la hnaih lo a nia a, Lalpa hian ka la inpe pum hlum lo a nia a ti ila, a sual lo mai thei ni. A nihna takah chuan hah takin, rim takin rawn kan bawl ve a, nimahsela mahni lawmna khawp pawh kan thawk chhuak zo lo ni tiro. Lalpa innghat ila, Lalpa inpe pum hlum ila, Lalpa hian kan tih theih bak hi min thawhsak thin a, chutah chuan lawmna tur chu awm zel. I tih theih baka Lalpa hnathawh lo hmuh kha lawm i lawmna tur chu. I thawh rah nangmah i lawm chuan i lawm tlem lutuk ang. Lalpa hnathawh hmu khawp hian Lalpa tan lo inpe thuk la, tih tak zetin Lalpa hi lo beh la, Lalpa chuan nangmah khan lawmna hluipui a rawn nuam luh tir ang. Chu chu kan thleng pha lo tawh lutuk a ni ti rawh u. Tunlai thil awmzia hian Lalpa lo kal lehna hnaihzia min hriattir bawk si a. Keini lah Lalpa kan lawm khat em em a, Lalpa pawlna kan do khat bawk si a. Kan rawngbawlna hian tih tak zetna kan thar thuah ngai tihna nih chu ka duh tawk ang. Pahnihna leh a tawpna ber hmangaihna in rawng i bawl ang u. Hmangaihna rawngbâwl hi hun khawp mai. Rawngbâwlna hian hmangaihna a tel a ngai. A hmasa ber kan hmangaihtu chu Krista a ni. Krista kan hmangaihna avang hian rawng kan bâwl a ngai. Mahni lam indah pawimawh hmasa ran chunga rawngbâwlna hi zaninah hian kan thawhsan a ṭul. Chutah chuan kan lo mutui lutuk a, kan thla a lo muang lutuk a, nimahsela kan thla a muang sual ang tih hlawmin ka hria. Lalpa kan hmangaihna avangin rawng hi i bawl ang u. Mahni inhmangaihna avanga rawng bawl hi Lalpa lo kal lehna a lo thlen hian kan chhuang ngam ang em? Keimahni lam min dah pawimawh hmasakna rawngbawlna hi chuan a thleng tawi em mai tur a, tawi tak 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 a ni. Mi min sawichhia leh rel kan phurh chinah kan tawp hmak a, duh leh ti ve tawh rawh se. Ka sawi tawh thinin ka hria, inkhel a ti tau, goalkeeper ti tau kha. An inkhel dawn a, warm up ve vek a, tichuan ṭan a hun a han ko khawm a, coach khan chingam a sem a, chingam kan ti ṭhin, ṭhel ret, ṭhel ret a sem a, sem dan dan a an goalkeeper kha lo pek theihnghilh hlauh mai a, lungawi lo nasa mai, an inkhel ṭan ta chiah a. Lehlam pawlin an rawn pe pe a, a awlsam emaw awlsam lo emaw a chhuah hmiah hmiah. Khang te chu a awl awl nen lo man ve ta che, man har pawh a nih loh kha. Duh leh ṭhel reng ṭhialin man ula ni mai la tih tlat. Aww a van ngeiawm dawn tak ro. pawi lutuk chhel ret pek ve loh kha maw? Chhial tur a nei ve tlat lo, man duh tlat lo. Chutiang mai mai chu kan ni thin. Krista hmangaihna a nawr kal lo a, mahni kal kal a kal ve rawngbawlna ah chuan tawp chin a awm tlat thin. Duh leh midang in ti rawh se. Nge sawi peih viau? Enge tih theih en ila? Mahni kan indah tha lar lar em? Mahni kan indah sang lar lar em ti rawh u. Kan tawp hmak mai thin a ni. Krista avanga sawn kan thei tawh lo va, Krista avanga kan tia kan nat ai chuan kan tih lo va nat loh te hi kan duh tawh zawk. Krista kan hmangaihna avang chuan i na ve ang u, i tuar ve ang u hian a tu chuan eng pawh huamin rawng hi i bawl ve tak tak ang u. A hun tawh a ni ti rawh u. Krista kan hmangaihna hian a nawrin min nawr kal ve rawh se. Ka hmangaih em a chuvangin ka ti lo thei lo a ni tihna nun hian Kan nun hi chiah pil ve rawh se, chiah zawr ve rawh se, kan rawngbawlna te leu leu hi maw han thlir leh mah teh u nangni pawn in duh khawp lo ang, in rawngbawltu te ni ve ta se la, in rawngbâwl dan kha nangmahni rawngbawltu te tih dan tur ni ta se la, in duh khawp bik lo ang, peih chang a ti, peih lo chang a ti lo. Krista kan hmangaihna hian min nawr kal ve rawh se. Engah nge Krista kan hmangaihna hi a lan ve leh ti rawh u? Krista kan hmangaihna hi eng thilah te hian nge lan ve le? Eng thilah te hian nge miten Krista va hmangaih em min tih ve thin ang le ti rawh u? Unau te u han inngaihtuah teh u. Eng thilah mah hian Krista kan hmangaih bikna hi a lang thei tlat lovin ka hria leh che. A huhawma thil kan tih ho bek bek na ah bak hian Krista kan hmangaihna hi a lang thei lo. Mite tih chin bak ti thei lo, mite thlen chin bak thleng thei lo, mahnia Krista hmangaih ngam lo, a huhawma hmangaih dan dial dial duh tawk lek Kristian nih hi a tawk tawh lo. Mahni pawh hmangaih tlat lo Kristian nih a ngai. Mite hian Krista kan hmangaih avanga kan tuarna te pawh i hmuh in hre ve rawh se. Krista kan Krista hmangaihna kan chan avanga lawmna leh a malsawmna kan tunah hian kan duh tawk lutuk a ti rawh. Ho u, Krista kan hmangaihna avang hian a tuar pawh i tuar ve mu hmiang. Kan inhuam ve dawn lo mi? Krista i hmangaih tu ka hun tawh nih chu. Khawvel thil zawk, kan ropuina tur zawk, kan hmingthanna tur zawk, kan thinlung damna tur zawk hi kan la hmangaih tlat a. Krista ai keimahni kan indah pawimawh zawk tlat a. Kan damna tur hi kan ngai pawimawh lutuk a, Krista hi keimahni hian a dam em tih hi a pawimawh zawk tih kan theihnghilh a. Krista damna turin nangmah kha inpel a, Krista chu i nuna a dam chuan i rawngbawlna a nung ang a, i rawngbawlna a lawmna i chhar zel ang. Chu chu rawngbawlna kalkawng tur a ni. Tunlai thil awmzia tih rial. Krista aia hmangaih neih hi hun tawh lo. Krista lo kal leh hunah hian Krista hmangaihtute a lawr dawn asin. Krista lo thlang hram hramtute a lawr hunah hian kan tel lo palh ang tih hlawmin ka hria. Sawi thui a va awl ve. Tin, Krista kan hmangaihna rawng kan bawlna hian mi dangte pawh hian tel ve tih hi hria ang u. Robung 12 chang kua atanga chang 21 ah te, bung 13 chang riat atanga chang sawm ah te kha mi dangte hmangaihna rawng bawl hi Kristian te tih tur a nih zia kan hmuh kha. Bung 13 ah phei kha chuan a sawi uar deuh a, chang sawm ah hmangaihna in veng te ti khaw lo ngai lo va, chuvai hmangaihna hi dan zawh famkim na a ni tih. Hmangaihna kan nei chuan ui reh duhna te, ruk ruk duhna te, tual thah duhna te, thil dang reng reng kha. A duh lo fai vek dawn tihna a nih chu. Veng te pawh a ti khaw lo lo ang, a rel zuah zuah lo ang. Inremna rawngbawlna a nih chu. Hmangaihna ah chuan inremna a awm thin. Rawngbawlpui duh tak te u, zaninah hian kan rawngbawlpui te zingah hian rem lo, mil lo, tei theih thak lo hi kan nei thin ta rawh u. Krista hmangaihna rawn kan la bawl chiah loh vang a ni ngah ta rawh u. Dan zawh famkim kan duh chuan hmangaihna kan inthuam a ngai tihna a ni chu. Hmangaihna lem hmanga inthuam lovin Pathian atanga chhuak hmangaihna in kan inthuam tur a ni. Thlarau bo te pawhin a lem a hmangaih hi lo awm thei khawp mai. Kan inhmangaih siak emaw tih tur te hi a ni a, a nihna takah chuan. A tak tak a hmangaih ang lai. Ruihlo ngaite kual kem kan tia kan siam a, kan tu leh fa te ruihlo vanga buai te kan khawm. Channel ngai takin lut turin kan sawm a, kan nawr a, lut ro lut ro kan ti a. Kemah kan dah lut a, kan thaw veng a huai a, tlak ta huai a kan inngai nia, kan duh tawk fel der tam tak chu. Keman lu chung tak ngial pawh an tar a chhanem ngai taka tawngtai tur pawn zu han in pe thei der lo va. Chhur a awm ta lo ve tih thawkin kan thawi ka hria. An awm lo va, kan fel duak mai kan ti nia. Nimahsela, Keman lut tura kan duhna te, Piangthar se kan duhna te kha an thlarau boral tur kan hmangaih leh kan khawngaih em vang ni lovin keimahni lam tana an hnawksak em avangin piangthar ve rawh se, nun dan tha in awm ve rawh se kan ti mai mai lek te hi lo ni ang a, Krista hmangaihna danah chuan chu chu a tel lo. Mahni inseng so, mahni inpe ral rak khawpa hmangaihna a nih vangin an tan hian chawhmei a, tap a, mittui tla tawngtai tur hial asin kan ni. Nimahsela, chutianga an pian thar duh em em, nun dan tha nun duhsak tu duhsak em em tute hi an tana tawngtai hunah khan kan bo leh diak lawi si. Eng ang hmangaihna nge maw ni ngai leh tawh rawh u. Kan inzawp nawn a ngai ka hria. Thu chauhin i hmangaih sawm u. An thlarau boral mawlh hi i hlau ang u. Chuan thlarau hmangaihna avang chuan an zingah rawng i bawl hram hram ang u. Tunlai thil awmzia kan hmuh leh kan hriat hian khawvel hun hmawr zia hi hrilh a, heti mai hi an la ni si a, khati mai kha an la ni si a, heti ngawt a an boral a nih zawngin a rapthlak dawn em mai tawh. Chuvangin kan theihtawp kan chhuah thar leh ngai a ni. Kan beidawn mai a thiang lo vang. Tin, Paula khan Rom mite hnenah khan thahnem ngai takin an inhirngona te a hria a, an indona te, thu hmanga an indona te, an inhnialna te, an inmil lohna te, an inrem lohna te, kohhran khatah pawh lawi ho nuam ti lo khawpa an inmil lohna te kha a hria a. Inthen hranna te awm ang tih hlau em emin thahnem ngai takin a theih phawt chuan Nangmahni lam tal mi zawng zawng nen inrem in awm ro tiin a chah lawm lawm a nih kha. A van pawimawh em tawh rawh. Rawng Kohhran te dinhmunah khan kan ding mek a nih hi. Rawngbâwl ho reng sia inmil thei lo, in ei lo tawn te kan ni thin. Kan bial chhunga Kohhran hrang hrang te hi chutiang chu kan ni tlat. Nimahsela maw, Paula puiin tunlai thil awmzia inhriat avangin, nangni chu Lal Isua lo kal lehna a hnaih tawh avangin inrem takin lo awm hram hram rawh aw, in inrem vek thei lo pawn nangmahni lam tal khan va rem rawh. Thahnem a hman ngai e. Kohhran te u, kei chu ka piang thar a, chuvang chuan midangte rem tur ka ni tihna thinlung hi i pung. Lalpa rawngbawlna hi ka chhan ringawt a zawh mai chi ni lo reng reng. Nun hmanga lantir chi ni, nun rawngbawlna a ni tlat. Tawngkam a pawimawh lo ni lo, nun nen a tang rual tur a ni. Kan khawsak danah hian mi dangte tana hnawksak zawng a awm tlat te hi thil awm thei a ni. Tawngkam a Pathian fak luar a. Thil tih hmanga tihlum leh zat zat si hi kan tam lutuk a, chu chuan kan rawngbawlna hi tinung tluan thei lo fo thin a ni. Rawngbawltu intih tam tak te kan hlawhchham fona chu thusawiah ni lovin nunah a ni. Lamah a ni lova, midangte nena nun hona te hian kan hlawhchham thin. Nun ho thiam a ngai. Midangte mita mawlte hmutu mitah hian khan chhuk an lo hmu thin a nih chu. Mi thil tih dik lo te tak te hriat lai khan i thil tih dik lo lianpui kha an lo hre tlat thin. Inremna tichiautu kan ni thin. A nia sin mak deuh mai chu, mi lungngaihna lungngaihpui thei, mi chahna chahpui thei, mi tuarna tuar tuarpui ve thei vek ni si hian an lawmna leh an hlawhtlinna hian lungawi lohna tur kan zawng tlat thin zuk nia. Amen. Mi lungawi nei kan hmu thei lo, mi hlawhtlin nei kan thlir thiam lo. Lawm te chu lawmpui ula, ṭah te chu ṭappui ro rawm pung sawp pahniha khan kan hmu kha. Paula'n Lalpa lo kal leh dawn a hnaih dawn a, a hnaih tawh em avanga a thu chah hi a ropui asin rawh maw. Kan mamawh em asin kan bial pawh hian. Lal Isua zuitute zingah hian inmil thei miah lo, thenawmte pawh innek innek inmil thei miah lo, inrem thei lo ui leh kel hrun pawlh ang lek ringtu hi kan tam tlat thin. Thlarau mit atang hian a fiah a, thlarau chuan engkim a chhui chhuak thin. Rorelna kan hmachhawn mai dawn si a, chu rorelna hma chuan engkim chhui chhuaktu thlarau hian min hmu tlang vek dawn si a. Mi that lohna duhtu, mi chhiatna duhtu, ka langsar lo vang a, a langsar palang tih hlah va, mite thuk ru char chartu, mite nek chet char chartu, mahni indah langsar char char. Thlarau hian engkim a chhui chhuak dawn. Amen. Zaninah hian ho u, Lalpa lo kal lehna a hnaih tawh em avang hian chutianga nun mai mai chu hun tawh lo a ni tih hriain kan nun dan hi siam tha ila, kan mut tluanga ta hi i tho har ang u. Zan hi a ral lek lek tawh a, thim chhah zualah kan awm mek a, khua a var dawn hnai tawh a ni. Chuvangin haw u, thim thil tih te hi pai la, eng thim thil tih tha lo zawng zawng te pai la, eng thuamin i inthuam ang u. Lal Isua Krista kan thuam tura Lalpan min pek hi zaninah hian i inbel ang u. Aw Kalvari Kraws ka thuam famkim i ni tih hi kan tlawmna tura min pek a ni a, khawvel kan thihsanna tura min pek a ni a, kan ropuina tura min pek pawh a ni asin. Chu Kraws chu kan thuam famkim a ni tur a ni. Zaninah hian haw u, khawvar kan nghah mek lai hian he Kalvari Kraws, Lal Isuan khen ve na Kraws ngei hian i inthuam thar leh u. Lalpan kan za tan mal min sawm sa rawh se. Amen.